Vaina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga vaina kan zir ho le tur chu KTP Conference Hla Bu number parukna Inpeih thuai rawh ti hla kha guitar Perhdan kan zir hawang helai kepo hi 6 freta karon vua ahla hi F sharp in sinat khoi rawin an sak mil na hi karon play mil le mai dona ol samjok nan kepo hi 6 freta ka vua chuan tuna kan lak nei sang in tidau ni chuan heta that freta te point vua mai nga ti khan nang manin kepo kha chuin in vua son mai don ni ahla nen in perrem ngor du ni chuan kepo ka vua na nga chat hian in lo vua don nia chuan C in kan la tonga aniama G asanga F chuan A minor chuan D hi kan hmang tel bokang chuan a hnuwa khana ki kha tlemin ron sana F in aniama C chuan asanga B flat chuan G hi kan hmang telanga D minor hi kan hmang tel bokang hetiang kan strumang down down up ti khana down down up ka table changa zom le char khani mai khani mai down down up ka table changa top thenga strum chu le khani mai ahlan en karon play mil lenga uluk da vinilo ngai thlale don nya Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ